Situ mawi muhil lai chu a phone ri in a ti harh a, peih lo zeta banin chhar mai a tum a, a ti tla ta palh. Pawi ti zet hian a hawl chhuak a, a mawza tla te chu a hawl chhuak tel ta nawlh nawlh. A phone hmai lah chu a lo ke vek a, pawi a ti vawng vawng lutuk. Chengsawm chu hawl chhuak telin chu chuan tlemin a mood chu a ti zia ta deuh va. Interview tur chuan a chhuak leh ta nghal a, pawnah chuan a thianpa leh a star nghet bur ni bawk Fupe chuan a lo nghak a, ani nen hian engtik nia emaw tun aia hnai zawk hian an la inhnaih thei a beisei a, chu mini chu nghak hlel takin a thlir mek a ni. Chutia thlamuang taka an tan lai chuan mi pakhat cycle a lo kal ve tho nen chuan an insu chawrh a, an tlu ta tawp mai. Chu pa chu rang zet hian a tho leh ta vat a, Fupen a hmuh chuan inhmel hriat sa tih hriat zet hian, Nang maw? a ti hliai a. Chu pa chuan, I tha em? a lo ti ve leh. Ka tha e, a ti mek laiin, Nangmah lo, tiin Mawmawii chu a melh a. Fupe pawn Mawmawii tlu chu a hre chhuak ve leh hnuhnawh. Mawmaw, i tha em? Tho vat rawh, kan hmanhmawh kha, a ti leh zung zung a. Mawmawii delhtu cycle chu a tung tha a, chutih lai chuan chu pa chu Mawmawii hmaah chuan a thu thla a, I hmanhmawh mi? a ti dam deuh dap. Umm tia a buk tak nghatah chuan inngaihtuah nawn miah lo hian a cycle a a kawr hmawr tang chu a pawt thler lawp a, Mawmawii hrilh hai pawh a reh hma chuan chu pa chu a kal leh ta daih. An ni pawh tih theih awm vak lo chu an kal leh ta mai a. Interview na hmun a va thlen chuan Mawmawii chuan koh lu a nih hun tur chu a nghak mek a. A kiangah chuan Fupei chuan games a lo khel ve mek bawk. A thianpa chuan Fupei chu rawn call in ning zet hian a lo chhang a. Inthlahrung deuh hian a tho va, a fal a a awm takah chuan a kal hman loh thu chu a hrilh ta a. A thianpa chuan, Games kan khelhpui aw nalh deuh kha ila hria em? Kha khan a WeChat ID min pek a tiam a, vawithum a zawna ka chak a nih chuan, a lo ti a. A thlem a thlem takah chuan, Min lo nghak lawk rawh, tiin Mawmawii bulah chuan a kir a. Chhuan lam tur dap kualin a kawr chet a hmuh chuan, Mawmaw, kawr thar ka va lei ang che, a ti sap a. Mawmawii chuan chutiang chhuan lam chu ngaia nei tawh. I va han ngil nei tak em? Va kal rawh, a ti hluk a. A leisak tak tak pawh chu ring chuang lo. Fupei chu a kal ta nghal nalh. Chuti lai chuan nichina an insutpui pa kha exam turin hall ah chuan a lut fel chiah a. A bag dapin dawhkana thil dap a dah chhuah hmasak ber chu stay free lo ni. An lo melh nghal hrek hrek mai. Rang zet hian dawhkan hnuaiah chuan a dah lut a. Exam vengtu chu lo lut a, an student card vel phawrh chhuak tura a tih chuan a han indap leh a, a file reng reng hmuh tur a lo awm ta lo. Nichin lawka intikul deuhva Mawmawii pawnfen a pawh thler tum khan a bag lo zawk a lo la daih hi lo ni. Chutih lai chuan Mawmawii pawn interview chu lo hmachhawn ve mek a, Accounting background nei siin engati nge advertising lam te rawn kal an tih chuan advertising hi ka ngaina a, ka chhungten ka course hi min register sak a, accounting lamah hian hna hmuh hi awlsam zawk an rin vang a nia. Mahse, university a ka zir hnuah hian advertising lamah ka tui zawk a ni tih ka hre chhuak a, a ti a. Lehkha thenkhat chu theh lutin a tar reng reng a lo ni lo. A file thei luh chu games lam kaih hnawih daih a lo ni. Bag chu hai rawk rawkin Gu Wei-yi nen chuan an bag an inthleng daih a ni tih chu a hre chhuak ta a. Pui a ti vawng vawng lutuk. Interview tute chuan, He interview hi i la thutak tawk lo, hun khawh ral lovang an lo ti hmak a. Zak ru tak hian a chhuak ta hna hna mai. Chutih lai chuan Gu Wei-yi pawh chuan, Sir, ka pass ka keng lova, Ka exam thei tho angem? tiin a lo dil ve mek bawk a. An sir chuan, Ka pui thei lovang che. Tam takin Professor Zianga class hi zawm an duh ve tho a. Mi zawng zawng hriat ni mah la, exam tur chuan pass i ken ngei ngei a ngai si ni, a lo ti a. Ani pawh chu a chhuak ve leh ta hnu hnu. Pawna va chhuah hnu chuan a beka ah phone vibrate chu a hria a. Ning deuh hian a chhang a, a tawng hma hma chuan Fupei chuan, Momo ka zo ve, i interview chu i zo tawh em? a ti a. Guwei chuan, Momo-i chu ka hre lo le. Mahse, ka exam chu a chhe vek mai, a lo ti hluk a. An pathum chuan inchhungah an thu a, Fupei chuan, Hei hi Situ maw nia, Dorma chanchin ka sawi fo thin kha nih hi, maw maw tiin i ko dawn nia, chuan ani hi kan Dorma top student a nih hi, result tha tak a nei thin, Guwei nih hi, a ti a. Chul a ti teh duah lo tih hriat tak hian a point ah lut ang tiin bag chu a ban zui a. An inthleng chiah chu a en dik ta nghal malh malh. Mawmawi chuan chutia ruk ruh ang hrima a en chu a lawm lo khawp mai. Fu Pei zawk chuan, Hey, Gu Wei-i, Mawmawi hian i thil a lak ruk i ring ami? a lo ti vat a. Gu Wei-i erawh chuan, Fimkhur thu hla ah chuan nang pawn en dik la that ka ring, a lo ti thung a. En dik ve nghal maiin, A van mak em em, nimin khan ka lei chiah sia, a ti nia nia a. Fupeia'n, Enge ni bo awm ami? tia zawh chuan a stay free nih thu chu a sawi a, dawhkan hnuaia rawlh luh kha ni tih a hre chhuak ta chiah. Ka sawi fiah thei, a ti vat a. Mawmawii lah chuan, A pawi lo, thil pek ka ngah ngai rawh, a lo ti si. Ka mamawh lo, a han ti leh hluai a. A nih, min lo pe la, a tih leh si chuan pek tur nei leh si lo. Mawmawii chuan a nui rah rah mai. A ngaihdan chu ni lo lutuk, lungawi lo zet hian a thlir zui vawng vawng ringawt a. Dorma lupa chuan a zai lut rat rat a, I van hlim ve, i interview chu hlawhting ami? An lo ti vat. Ai, a lo ti si. Fupena duh thu che sawi ami? An ti leh a. Ai, a ti leh si. A chhan an han zawh chuan, Ka rawn let lamah mi pakhat nui zat thlak deuh ka tung a, a ti nui var var a. A tuka class an lak lai chuan screen chu a rawn pangai lo thut ringawt a. Siamthiam an ko ta vat. Guwei chu a rawn lut chawp chilh ve nghal ta mai a. Hmelthan ti lutuk chu an lo phun ta ser ser. A hmei a pa chuan an lo mel thap hlawm a. I va lo kal rang ve, tiin an miss chuan a lo kai ta vat. Zirlai pakhat chuan, Computer student in coat an ha thin a mi? a lo ti sap a. A thiannu chuan, Chutiang a pawimawh mi? A pawimawh ber zawk chu a hmeltha a, a lo ti a. Guwei chuan computer chu siamin Mawmui pawh chuan a lo thlir ve reng a. A thil siam chu a tha ta hnekin a thi ta vek. Chutah chuan technician tak tak zawk chu a lo lut ve che a. An miss chuan, Technician pawi ni lo kha, ti tawh suh, a lo ti vat. A tha thuai ang, lawk, a lo ti mai a. A sawi ang tak takin rei loah a siam tha ta mai. A chhuah pah chuan Mawmawii chu cheng zet hian a rawn melh a. A lam chu a rawn pan hnai ta zel. Mawmawii awm pawh chu a nuam mang tawh lo. A melh kalh bawk si. A bulah tak chuan a rawn ding a. A bula hmeichhe awm ho chu an lo phun leh ser ser tawh. Si tu maw? a rawn ti sap a. Enge? a ti hluk chuan I dinglam drawer chahbi kha khawngaihin min lo lak chhuah sak a ti a. La chhuak vatin a pe a. Ka lawm e tiin a kal leh ta daih. Mawmawi hrilhhai chu a insiam chhe ta vak ringawt. Pawna chhuah hnuah chuan phone in mi a bia a, Chahbi chu ka la tawh, ka pui tawh ngai lovang che a ti ta sup. An mahni le pa chuan kalin a va thlen chuan Mister Zua chu lo awmin, Tinge niminah exam ai thut lova a lo ti nghal vat a. Thil eng emaw thleng a, bakah student card ka keng lova a lo ti leh mai a. Mister Zua chuan, University hrang hranga zirlai te hi Mister Zianga project a an tel thei nan an chang nasa asin, engtin nge tihsual te nei theih? tiin a hau va. Hun kal tawh nih kha, a chinfel dan kawng kan hria nih loh chuan sawi sawi hian awmzia nei lo, a lo ti let leh er. Professor Zianga hian a tir atangin top student lak ka tum hrim hrim a, mahse dana zawm a ngaih vangin exam kha a ti ve mai mai a nih kha, chuvang chuan chance la nei, a tih pawh chuan midang tana fair tawh hleinem ka duh lo, a lo ti bur a. Fupei leh Mawmawii chuan chhun chawn ei dun a, Mawmawiin interview a neih thu a sawi chuan a hmun a hriat ngai loh thu chu a sawi bawk a. Fupei chuan, Helai hmun atang hian a hla deuh va, ka kalpui dawn che nia, kan school hlui bul hnaiah khan a awm a, a ti a. I chhuan lam fahra deuh deuh ka hre peih tawh lo, a lo ti thung. Ka ti tawh lovang tih ka tiam a che, a ti leh a. A tha e, ani chuan ka interview chhungin in school hlui lo fang dawn nia, a ti tha ve leh mai a. Gu Wei-i chu phone dawrah tei lut a, dawr nghak tunu chuan pawlai deuh hian lo enkual tur chuan a lo ti a. Rei lovah Mawmawii chu lo lut ve a, a luh pah chuan, Chibai, ka phone hmaithlak ka duh a, a rawn ti lut nghal a. Gu Wei-i-a hmuh chuan, Hi, a ti sap a. Ani pawh chuan, Hi, a lo ti tha ve mai. Screen chauh ka duh ang, a ti zui zat a. Dawr nghak tunu chuan, A screen man hi a hmai kei thlak tawp nen a inang deuh reng tho asin, a lo ti a. A pawi lo, mahse in hmanrua min hman tir ula, phone hmai hi ka la thlak ngai si lo va ka ti chhin duh a, rim in ti ngem? a ti a. A tha alawm, a lo ti ve mai. A phone hmai chu thlakin Mawmawii chuan thiam ti deuh hian a lo thlir a. A thlak zuah chuan, Khawi i phone kha tiin a dil a. Enge? a lo tih chuan, Pe mai rawh, a lo ti. I ti chhe ve mi? a tih chuan a ti chhe bawk si lo nen a ngawi ta dat a. Mawmawii chu melhin, I phone model ang kha ka siam tha chak tak tak alawm, a ti leh a. A duh lo nan tiin, Khawngaihin ti rawh, a ti leh ta kher a. Awlsam zet hian, Khawngaihin, a lo ti leh si, a hrilh hai let ling zawk. Mi khawngaih dil hre viau tur ang mi a nia rin te lul nen a pe ta nge nge a. Phone hmai a hawn lai chuan i ti chhia nge a lo ti zung zung a, a ring lo lutuk chu a tha lo na. Awlsam zet hian a phone chu a lo siam that sak ta a, Mawmawii chuan bon a ti tak zet. An pahnih phone screen man chu pe a chhuah mai an tum a, Dawr nghak tunu chuan Senior Gu tiin a lo ko ding a. A inher chuan Mechanic lamah i tha tih ka lo hre lo va, mechanic fresher ka nia, i number ka la thei ang em? Beisei nei deuh hian a ti a, hrethiam lo zet hian Hetah hna ka thawk dawn lo tiin a kal ta nulh. Chu nu chu a zak chem chem mai. Bus stand ah chuan thuin Fopei chu a nghak a, a kawl a pik thei si lo. Ani chuan basketball a khel daih hi lo ni. Tun bus a ka kal loh chuan ka tlai tawh dawn a nia, ka kalsan mai ang che, lo kal a ngai lo tiin message chu a va hnut che a. Bus ah chuan a lawn zui ta nghal. Map en pah chuan a interview na tur chu a zawng kual a. A hmunawm dan chu a chi riau mai leh nghal. A rin ang ngei ngeiin rukru chuan a bag chu a rawn chhuhsak a. An inchuhna lamah leiah chuan a bawk ta thlawp. A ban leia a hrutna chu a thi ṭuam ṭuam a. A interview na tur company chu va phone in, Sito mawi ka nia, interview ka nei a, mahse accident ka tawk a, ka lo kal thei dawn lo va, ni dangah min interview mai thei angem? tiin a dil ta a. Anni pawh chuan rem an lo ti ve mai. Fupei chu a va call a, Guwei room a lo lut ve chiah chuan a call chu a lo chhan sak. Guwei ka ni e, a tih chuan Khawngaihin Fupei kha min lo hrilh sak la, Luha road station ah ka awm a, ka bag min rawk sak a, fee tur ka nei lo va, ka phone a thi tep bawk si. Khawngaihin min lo zawng mai turin min lo hrilh sak thei angem? A rang thei ang berin, a ti ta a. Guwei chuan a thianpa chu a va call ta a. Fupe awm na i hria em? a va ti. Hre lo, kan train ah ka nghak che nia, a lo ti chuan, Ka lo kal lo mai ang, tiin phone chu dah a, an dorm chu a chhuahsan ta nghal. Mawmawii hmaah chuan rei lo va va ding a, Mawmawii chuan, Guwei, tinge nangmah i lo kal? a lo ti vat. Lo kal hi ka peih hleinem, a ti chuan, Khawiah nge Fupeia? a lo ti leh. Ka hmu zo lo, lo kal rawh driver in min nghak reng, driver hmuh tur a vang si tiin taxi lam pan chuan an inzui a, an thut lut fel chiah tihah chuan driver hnenah chuan hospital hnai ber pan turin a ti ta a, damdawiinah chuan in register na tur i nei em a ti a, ka bag ah a awm vek min rawk sak bawk sia a lo tih chuan tah hian reilo te min lo nghak lawk rawh tih dan ka va ngaihtuah ange tiin a va kal a, Mawmawii pawh chuan a lo nghak ve mai. A rawn kir leh chuan wheelchair nen a rawn phei a, a hmel lah chu a ti tak zek bawk si. Mawmawii chuan a mit chu ringhlel hial zawk. A han en chian chuan wheelchair ngei chu ni bawk si, birukna tur a zawng nghal chung a, tlanchhiatna tur lah chu awm si lo. A zak lutuk chu bang lam hawiin a kun ta reng ringawt. Ani lah chu khawng lah hian a hnungah a lo ding a, Lo kal rawh le, a ti leh hluk a. Hre zet hian a thu ta nge nge. A nawr lai chuan a zak lutuk chu a kun tlat a. Doctor pindan an luh chuan chutia wheelchair a thut a na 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 chu ani pawh a lo ding nghal vat a. I tlu a, i inhliam em ni? tiin a na lai chu a zawt nghal zung zung. Ka kut a na a, ka ke te pawh Mawmawiin a lo ti chuan In scan em, khawnge result? a lo ti leh a. A ruh chu tha, hliam te nau a nia, inthlahrung taka a ti chuan A ni leh, tinge wheelchair te i hman si? In inngaihtuah zia tih lan nan a mi? tiin a lo fiam a, Mawmawi chu zak lutuk. Eng ngei hming? a tih chuan Si tu maw? a tih rual chiin Gu Wei-i a lo ti ve leh a, Doctor-a chuan Damlo hi lawm ka zawh a lo ti leh. A hliam chu enkawlin a silfai sak a, chumi zawhah chuan enkawl dan tur nawlpui chu a hrilh leh. Gu Wei-i chu wheelchair nen a lo inpei leh at tawh. Mawmawi zak bawk si chuan, Nawrsawn vat vat rawh, ka mamawh lo, zawi deuh hian a lo ti a. Za ngai hleinem, hospital hmanrua lawm a nih. A chang chuan inngaihtuah zia lantir nan te hian a ngai ve thin alawm, a romantic ve a, tiin a chhei leh zuk a. Rang zeta thu thlaiin kal thuai turin a ti a. An chhuah hnuah chuan doctor nuih chu a la za ta ngang mai. Si tu maw? tiin Fupei chu a rawn thu thla a. Eng nge dik lo? Mangang taka tih chuan hliam te nau a nih hi a lo ti a. Engtin nge hliam te nau i tih theih wheelchair a i thut hi? a ti ve leh. Gu Weiyi chuan hliam te nau mai a ni e a lo ti ve leh a. Han melh zawkin lawmthu hrilh a. Zanriah ka leisak ang che tiin Mawmawi chu a nawrsawn ta nghal. Khawnge kal leh tur maw maw? a tih chuan beidawng zet hian Pharmacy a damdawi la turin Goweyi khan lehkha keng a ti leh a, lehkha chu va chhuhsakin Mawmawi chu a kalsan leh ta daih. Amah chuan Pharmacy chu a zawng kual ta a, chutianga a khawsa zia chu a hne tak zet, ngaihtuah deuh anga lang siin a ngaihtuah ber niin a inhre ngai si lo. A thinrim ṭun lai chuan Goweyi chuan a rawn pan a, Ka lo pui ang che, tiin a nawr ta nghal. Mawmawi mittui chu a far a. Guwei chuan a tissue ken lai chu a theh thla a, Ka chap lo, a lo ti vat. I thlan kha hru rawh, a lo ti thung a. Fupei leh a thianpa te chuan basketball an khel a. Mawmawiin a hmuh chuan hmeltha ti lutuk. An nunhlui te chu a hre chhuak nawn uar uar mai. Fupe chuan, Momo, kan inhmeh ka ti, lehkha kan zir zuah hian inkawp ila, a ti a. A lo nghahhlelh em em thin thu a nih avang chuan chu thu chuan a ti zam tak zet. Zak deuh hian, April Fool a ni tih ka hre ve reng, a ti sap a. Fupe thung chuan, Aw tia min chhan chuan ka thu tak tihna a nia, min hnar dawn tho a nih chuan April Fool a nih vangah ngai mai rawh, Engtin nge min chhan dawn? Aih, i ti vaih chuan ball hian ka vawm ang che, a ti a. Hlim zet hian Momo-i chuan a lo nuih var var. Momo, a tih chuan a rawn harh chhuak zawk a. Khawiah ngei kal dawn, i ke nat kha, a lo ti zung zung. A dam tep tawh, chawhnu hian interview hmachhawn tur ka nei leh a, a ti a. Ka kalpui ang che, Awi, vawiin chawhnu chu ka hman leh lo si tak, a ti nuah nuah a. Lungawi lo ru tak hian, Keimahin ka kal thei, a lo ti nghut. Nangmahin ka kaltir thei hleinem che, bus station-ah min lo nghak rawh aw, a ti leh a. Ka nghak awm lo em mai che, tiin a kalsan a. Inring tawk zet hian, Min lo nghak ang, a lo ti leh nghat thung. Bus station-a Fupei-a nghah lai chuan Guei chu a lo kal teh hlawl a. Hey, a lo ti. Bus i nghak dawn a mi? A lo ti tha ve mai a. Fupei-a'n lo kal turin min tia, a ti a. Maw? a tih chuan Fupei-a'n Turma awm laia a lo kal lai chu a ngaihtuah chhuak a. Military training laia a thlalak thei tarsakah vawin a peih lo chung chung Mawmawi kalpui turin a lo tir chhuak hi lo ni. Ka kalpui duh lo a ni tiraw, Fupei chu kha nangmah hrilh rawh, a tih chuan amah a kal chu a zuam tawh chiah si lo nen hmanhmawh ang a ti daih a. Bus ah chuan chuangin a thutna tur chu a ta awl a, Guwei erawh a kal tlang daih. A hnungah chuan a va thu fel then a. Ngaipawimawh lem lo deuh hian hla chu a ngaihthlak san ve leh ta daih. Rei lovah an sar chu rawn lut a, a A hmuh chuan Mawmawi bulah chuan a va thu ta vat. A earphone lehlam chu laiin a bengah chuan a vua zui a. Mawmawi chu hrilh hai lutuk. Guwei, i thuthlukna chu eng nge ni ta? An sir in a rawn ti chuan, Sir, midang nen inlaichin a nei ka ni rih sia, ka ti rih lo phawt ange, a lo ti fel et a. Mawmawiin hrilh hai deuh a, Inlaichin na maw? Keimah nen maw? A lo tih chuan, A dik alawm, buaina i nei ami? A lo ti hluk a. Mawmawi pawn lo hrethiamin an sir hnenah chuan, A dik alawm, kan inngaizawng a, a lo ti ve a. An sir chuan, Chibai le, Goa-i zirtirtu ka nia, a bialnu ni turin ka pawm thlap a che. Mahse, ni hnih liam ta khan exam tur pawimawh tak hmachhawn tur a nei a. Mahse, exam theihna card ka ken loh vangin a exam thei ta lova, khatiang ang tihsual a neih kha ka hrethiam thei lo va ni. Mahse, nang ka hmuh takah che chuan ka hrethiam thei ta deuh. Inlaichinna kan neih hi chuan mi zawng zawng hi kan che buai vek a. Exam card chu i kawl mial te hi ni em? A ti deuh duah a. Momoin a chhan hma chuan Guiyi chuan, Sir, min lo ti buai tawh teh suh, a lo ti leh nghut. A tawp ber atan chance hnuhnung ber ka hmuh sak leh che a, mahse midang tan a fair lo tiin i duh tlat lo a nih kha. Ani sawipui hian awmzia a nei lo. Thutlukna siamtu ka nih hi, a lo ti vei hmak a. Momoi chuan, Tunge ti? a lo ti vat. Rum zet hian a va melh a, zum deuh zut hian, Thutlukna siamtu ka ni ve tho, a ti ta sap. A chhukna tur hmun an thlen chuan, A rilru kha min lo tum hram hram rawh aw, fuih la, ti mawlh mawlh pah chuan a chhuk san a. Kha mi ni khan i bag ka lak daih vang kha mi? a tih chuan, I bag ka la hmasa alawm, i thiam lo awm lo, a lo ti a. Bus atanga an chhuk chuan bike rawn tlan thutin a bag an ruk leh hlau lutuk chu a lo phi dawr a. Goeyi chu a va nek deuh rawk tihpalh ti sapin a kal tha ve leh mai a. Interview na hmun chu va thlengin chulai hmun awm dan leh hnathawkte khawsa zia chu mak a ti lutuk. Anmahni buai buai chuan an lo buai a. An interview tupa lah chuan an interview chu a la lap ngang mai. Kir leh la, kan lo biak leh hun che lo ngaichang rawh, tiin a chhuah tir leh ta daih a. A hrilhhai leh ling zawk. Pawna va chhuah chuan Goyi chuan leiah mech a lo chawk mial mial a. Mawmawi hmuh chuan kan kal thei ami? a lo ti ve vat. Bus stand lam pan chuan an inzui nghal a. Rilrui pik hmel deuh hian a thaw leh halh thin a. Nuam lo a tih hlau tak hian a bag chu a han dap ve rawk rawk a. Mahse Mawmawi chuan, Min kalpui avangin ka lawm e, lo kal rawh zanriah ka leisak ang che, a lo ti hluai a. Aih, ka lawm e, thil chaw tur ka nei a, a lo ti fel then. Ka ti tak tak a nia, mi an mut a fuh loh chuan thil an ei tur a ni, a ti leh a. Ka mut a fuh alawm, a lo ti mai si. A mut fuh lo zawk chu Mawmawi chu ni tih a hrethiam ta chiah. A chhang pek tum chu a phawrh chhuak leh ta lo va. Dorma va kir rual chuan Fupe chuan, I va tlai ve, a lo ti vat a. Zanriah kan ei a, tiin a lo chhang a. A chhe hran lo ve, Mawmawi i cheat a ni maw? Ka ru leh ang che, a tih chuan, Situ mawi zawkin alawm min cheat, a lo ti a. Hmeichhia in cheat tir chu Fupei chuan mak a lo ti lutuk. An thut fel ren rawn hnuah chuan Guwei a ti leh hlawl a, Enge? a ti chuan Mawmawi hi hmeltha i ti em? a ti sap a, chhang ta mai lo chuan a ngawi rauh rauh. An haw kawnga Mawmawi muthlu a dar rawn ngheng tur a nawr sawn chawk chawk lai chu a ngaihtuah chhuak a, a nuai za ve lutuk. A nghenna tur lai darah chuan tissue chu dahin a rawn nghen leh chuan a nawr sawn ta bik lo va. Ngaihngam tak hian a hawi kual valh valh a, Fupe hnenah erawh chuan a hmel ka en lo a lo ti thung a. Dorm-ah chuan Mawmawi chuan a hmaa mipa nuihzat thlak deuh ka tih nen khan zanriah kan nei dun a a ti a. Tunge hming an lo tih chuan Guwei a ti mai a, an lo sa hawk ta chiam mai. Amah chu kan hria alawm, hmeltha si, khawsak chang si lo, tiin an fak zui liam liam a. Chutiang khawpa lar a nih te chuan tinge ka hriat ve ngai loh, hrilhhai deuha tih chuan i ngaihsak hek lo mawle, drama i en char char a, mi pangngai ngai i zui kual reng bawk a, an lo ti a. A tukah chuan. Mawmawii chuan Mister Zua chu va zawng a, hmeichhe pakhat hnenah chuan a zawt ta tawp. Kei pawn ka zawng mek alawm, min lo zui rawh, tiin Mister Zua awmna lam chu an pan ta a. A office chhunga an va luh chuan Mister Zua hnenah chuan lehkha thenkhat chu a theh lut a, a chhuak leh mai. Mister Zua chuan, Goa bialnu kha i ni tiraw? A ti ri chu a hre pha a. Mawmawii chuan, Guei, i puih thei dan tur ngaihthlak ka duh a, a ti sap. An pahnih chuan Professor Zianga hmu tur chuan an va kal ta a. Professor Zianga lah chuan, Enge hetai lo tih leh tak? A tirah pawh top student ka la ang ka ti a, mahse dan anga tih kha an duh ve hrim hrim a. Tichuan, Mathematics student in mark a hmu sang ber a, a lo ti a. Mawmawii chu top student emaw a lo ti tlat. Mister Zua chuan, Ani hi Guei chu ni hleinem, Guei a bialnu zawk alawm, a ti chuan, Enge hetah hian i tih? I bialpa chu lo hrilh rawh, eng anga thiamna sang nei pawh lo ni teh reng se, a theihna min hmuh tir a nih loh chuan ka la lut ngawt thei lo, a ti leh a. Mawmawii chuan, Ani chuan Professor, an thiam thil chauh i ngai pawimawh ni tiraw? a ti a. A dik alawm, a lo ti. Ani chuan ka bialpa thiamzia hi i la hre lo reng reng alawm. Physics a top student a nia, i enchhin ve hrim hrim lo a nih chuan i inchhir lo ang maw? a ti ta a. Mister Zua pawn, Kum thum chhung top student a ni char char, a lo ti ve bawk. Mister Zianga chuan question paper chu peiin, Lo chhan tir rawh, a level ka hre duh, a lo ti ta a. Guwei te dawm hmaah chuan va kalin Fupei chu a lo chhuak thuai a. Momo, ka tan i lo kal a mi? Ka van neih ni ni maw? A lo ti vat. Thil min tihsak turin ka duh che a, Momo-in a tih chuan, Eng pawh ka tihsak ang che, a ti leh zung zung a. Guwei-a min zawn hmuhsak rawh, a ti a. Eng chungchangah nge? a tih leh chuan, Kha mi ni khan kan pek kha kan inthleng sia, A exam card keng lovin a exam thei lo phah a, a chhanah ka tel ve tho si avangin ka inthiam thei lo va, a ti a. I ngil nei lutuk a nih kha, accident alawm khatiang te chu, tiin Guwei awmna lam chu an pan phei ta rawk rawk. Dinpui leh te tein inthlahrung ve tak hian, Momo, Guwei hi hmeltha i ti em? a ti sap a. Momo-i chu a lo bo lutuk. A inthiam lo leh deuh si chuan theihnghilh rawh a ti leh ta zawk a. Guwei awmna lepah chuan va kalin tarmit a lo vuah bawk nen Mawmawii chuan hmuhnawm ti zet hian a thlir a. Mawmawiin a melh dan chu uluk deuhva zir chiangin X-Men a Cyclops kha ang tiraw a ti a. Enge heta in lo tih? Guweiin a tih chuan va pan hnai thuaiin Physics graduation exam question paper ka kawl a, vawiinah Professor Zianga ka va hmu a, min pe a, a tih mek laiin, I buaina tur a awm lo, thil tangkai lo ti ve suh, i rawn inrawlhna tur a awm lo, a lo ti zek a. Mahse, thinrim duh miah lo hian Guweian mi ela pek nat zia chu a lo hrethiam ve vek bawk nen. Question chu a chhan duh ngei thei nan tiin Professor Zianga chuan nang ang zirlai ho hi a ngaih pawimawh ei lo thu a sawi a. Physics student ah hian kum tinin top student an awm a. Mina zawngin scientific research team hi an zawm ve ngawt thei lo. A chhan chu thluak fing chung chuang tak leh dawt thei tak kan ni a ngai a, a ti a. A tan chuan i tling tawk chuang lo hrim hrim tho va. Chuan hemi khuaihrawn hi min pe ta a, a har em em thu te pawh a sawi a. Kei chuan graduate pawla graduate hleinem, engtin nge graduation exam question te chu a chhan thei ang? Professor Chianga hian a ti leh mek laiin a beisei ang tak takin question paper chu a phih thla leh deuh tawp a. A nuih ve leh ta suk mai. Question chu chhang ta nghalin green board a a chaw zawnna te chu a hruk fai sak a. Guai pawh chuan ka lawm e a ti deuh sap. A phur leh lutuk chuan a chawh mek lai te chu a hruk fai sak a, rei fe chaw hnuah chuan a zo ve ta hram. I nui hmel ka vawi khat hmuhna a ni, a tih chuan thil chaw hian min ti hlim alawm, a lo ti mai a. An pathum chuan thil ei tur chuan an inzui chhuak ta a ni. Zanriah kil tura an thut fel vek tawh hnuah pawh chuan Fupei chuan phone a hmang a. Voice message in a thiante emaw hmeichhe dang dang games atanga a chhar te chu a be kual a. Momoy chuan hriawm ti rilru deuh hian a lo thlir ve reng. Guwei chuan Momoiin hriawm a ti ni tih chu a hrethiam ve vek bawk a. Dawr neitu nuin, I bialnu hian biar i in ngai em? a tih chuan rang em em hian, Ka bialnu ni lo, a lo ti a. Intithu deuh hian, Biar i in ngai lo, a hnar ni rih rawh se, a lo ti leh zung zung a. Mawmawii chuan, Ka in duh alawm, a lo ti ve ta ngat. Thil pawi lo chuan beer chu a in ta tluk tluk a. Guayi chuan a inhnem lutuk hlavin a lo laksak a. A ban tha leh ta ngat. A rilruna theihnghilh thaka in chu tum a. Fupei pawn chutia a in tak char char ah chuan a awm dan chu a lo hrethiam ve ta a. Momo, in tawh suh, thil ei la, a tih chuan nui sang hian, Ka inhnem em em chhan hi i hre lo a maw? a lo ti a. Ka hriat lo vang alawm ka zawl che, Phaduin a ti a. Lemchan hi i ngaina tak zet a nih dawn hi Fupei, engang hmeichhia ngei duh? a ti ta a. Tinge min zawh, min zawn hmuhsak dawn em ni? In school ah an tam em kha? Pakhat chu min lo zawnsak rawh, a lo ti a. Hmeichhe ah deuh ka zawn hmuhsak ang che, tiin rilru na deuh hian a nui lui a. Chuti lai chuan Mister Zhu chu a lo kal teh hlawl a, Guei ni em? Mawmawii nen indei turin in chhuak em ni? a lo ti a. Fupei chu a lo phawk nghal hru. Guei lah chuan a dik alawm a lo ti ve hmak. Fupei chu a mang ang ru leh hle si. An haw lamah chuan Mawmawii rui chu a kal pai chiang chiang a. Fupeia'n khawi a tum chuan a duh lo nasa lutuk. Chutih lai chuan thlamuang zetin Guei chu a lo kal ve mek bawk a. Mawmawii chuan, Fupei, i hmelchhe lutuk, a ti hluk a. Guei chuan a lo nuih suk. I hmelchhe ropui si, Ka star duh tawh lo che, a ti leh a. I rui a nih kha, a lo ti thung. Dorma a luh hnuah chuan Fupe chuan, Mawmawii nen eng inlaichinna nge in neih? a ti ta a. Mister Suo khan min zui kual reng a, hnar bo thei nan tiin Situ Mawi nen khan kan indate ka ti nih kha, a ti mai a. I paper i chhan zawh tawh kha tinge dawt i la sawi cheu? a tih chuan zirtirna pek nan che a lo ti leh a. Eng i sawi awmzia? a tih chuan Situ mawi feelings te ngaihthai tum a ni a ti ta a. Thian chauh alawm kan nih Fu Pen a tih chuan A ni maw? A nih chuan eng thil in nge hetianga min dawp tur hian ti che? a ti ta a. Fu Pei a tih ngaihna hre lo chuan Eng pawh ni se, Mawmawii hlat a awm rawh, a ti a. Ka tha alawm, mahse hei hi han inzawt teh, min control thei a mi? tiin a darah chuan a beng thek thek a, a kalsan ta a ni. Fu Pei chuan an nunhlui high school an kal hun lai chu a ngaihtuah chhuak a. Hmeichhe pakhat chuan chap chungin Mawmawii hnenah chuan, Graduate hnuah Fu Pei nen in ngaizawng dawn a mi? a ti a. Mawmawina chhan hma chuan lo dangin, Kan inngaizawng lo vang, a lo ti a. Mawmawi thinrim taka a kal chu um zuiin, Mawmaw, ka ti tak tak lo, buaina kha tih reh ka tum mai a ni. Kan graduate chep tawh tho alawm, mangang deuh hian a ti a. Mawmawi chuan, I hlau a mi? Kan thutiam te kha theihnghilh vek rawh, ka tiam satliah che nih kha, a lo ti a. Tiam satliah maw? A tha alawm, kei pawn ka zawt ve mai mai che nih kha. Nakinah graduate zawh hnuah pawh thian chauh kan ni tak tak ang, a ti a. Mawmawii chuan, Thian i ta cham viau em ni? tiin a kalsan ta a ni. Chung hun laia an inhauna te chu ngaihtuah chhuakin a let leh lamah chuan a rilru chu buai tak zet.